Tawnhriat ngaihnawm tak mai Pu V Lalzidinga tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn e. A ngaihnawm leh hle mai a, ngaithlatute pawna ngaihnawm in tih ngei ka ring e. Aw ka pu chibai le. Aw le chibai le. E, inkawmna hun tha tak mai min pe a, ka lawm hle mai. E, ni a, keini kara min kawm Duh a nih te chuanin kan inkawm anga hriat ang ang in a. A lawm awm e. Han inzawt ta phawng mai la tunah hianin khawi khua nge awm a, kum engzat nge nih tawh tih te kha sawi a rem thei em? A rem ve mai e. Hei ka chenna khua chu Lunglei Bazar veng High School bulah ka awm a maw? Aw. Ka hming chu Ri Lalzidinga kan nia, Vangchhia kan nia. Aw. Chuan ka kum erawh hi chu hei sarih hnial a pum hlum lo deuh a, tun October October ni 19 hian a pum hlum ve chiah ang. E khai chu. Vel te a ni. Kum upa lam tawh ah ila tlangval tha a lawm awm e. Nia a chak lo viau mai la ka lawm ve a lawm nia Pathian min hruaina a zar ah maw. Aw e lawmawm lutuk e. Kan han hriat chak chu a in that lai in vang lai in ram chhuah lai hei hmanlai hun a chang zo tawh a. Khang lai vela in tawn hriat In sahliam han beih chanchin vel kha hriat khan an chak deuh a, sawi rem pui nen. A, a, sawi rem loh tak tak a awm hlei nen, a, keini ang chawn hriat ve te in lo chang ve duh a nih kha chuanin e, a thiam leh a thiam lovin kan tawn hriat ve te chu thil lo lam deuh hi nia. Mite a tawn hriat ang te nen chuan a in ang lo deuh vang a, pha lo deuh vang a, amah chu kan tawn hriat a ni ve miau a, chung te chu a in lo ngaichang ve duh a nih kha chuanin a sawi theih vek alawm. E lawm awm e, min han hrilh chho tan mai dawn nge mawni le? Aw nia, kan han Chan mai dawn em ni? Aw, aw, pawi miah lo. Eh, eng lo a nia, tun hmain ka thianpa nen khua kha sang khawp maia mar thla lai hawl vel hi nia Thlanvawng par lai. Ah, titeh chaw bawk ila a khawhar thlak em mai vah pui pui te chu an chan tur leh i kan hre lo va, ramar va hrit vel te a ther lo kung lai velah mau sep peng velah khuan kan zuk eh en vel mai mai dawn le chaw bawk ila mar thlenga huan velah zuk bar mai mai ila ka ti a, kan zuk kal kha pukpuiah hei Lalhma te inah khan umm. Kan chawl a ni. An in a u te in zawk mah khan. Chulai chuanin thil kan lei luai khanin Pu Biakmuana pukpui ami kha a rawn kal a, E khai, khawi lamah in kal dawn a ti a, kalna tur em em kan hre lo, a tih tur kan hre vak bawk si lo a, lung a leng a, chaw bawk ila mar thleng a huanah mau sep peng velah khuan Chaw chuk bar mai mai la, ramar leh vahrit vel te pawh thlanvawng par tan hmuh tur te pawh kan tawng mai thei si kan tia kan chhuak kha. Khami chung vel chu kan zuk en mai mai dawn mawni kan tia ka tia ta che a nih nang khawi ang i kal dawn ka tia Biakmuana chu. E nilai thawh tan ni khanin ka sakhi changin Thlanvawng par ka chang a. Hello. Aw, hello ka hria e. A, Thlanvawng par ka chang a, a chu chuan ni tlak sarah khan ngho chang kha lo chho za put put mai se ka hnuai a. A ti deuh ruau ruau tawh a ti ngaw hnuai ah chuan chung lam chu la eng viau a ti a. Kan kap teh ngawt kha le a chu tawp a tal ta buan buan mai a. Tah chuan a kal leh thei deuh rauh a, kawr te dam deuh ruam engemaw lai hi a nia ti a. Tah chuan a chho ta Pu Romawia tul lam pan khan a kal ta, a a nghal chang ve deuh bawk si nen khan a zan a mahni kha hian chhui vak kha ka zuam lo deuh a thim tawh bawk si a, ka ṭin san a ti a. A thi ve phang mai a, thi te pawh a thlauh ve niai a. Chuan ka hawng a. A tukah zingah chaw ei lovin ka fapa nen a a lo thi hial mai thei a thi loh pawhin silai keng tho ila kah nawn pawh ngai lo e lo thi pawh ni thei a ka ti a kan zuk kal a a lo kan hmu zo ta si lo a ti. Pu Romawia tul vel te chu kan han en a, ril a ṭam tawh sia, chaw kan ei bawk si lo, kan fun bawk si lo a tia. Kan hawng ta, kan pa faiin engmah hmu lo khan a tia chu inrinni kan chhuah chhoh ve chu inrinni a ni ta ang chu, karah ni khat a tla a, a kah atangin. A inpeih ve mai lawmin le, i zuk en ho leh teh mai mai ang u a. A ti a, ka thianpa kha kan rawn a, i peih em? Ka ti a, i peih chuan peih e a ti a. Tah chuan kan aw chu kan han pawh ta a, kan kal dawn tep khan upa ho khawlaia lo leng lo awm ve te khan e khai ngal chang a nih chuanin ui in hruai loh te chuanin a inbarh palh te pawh awm thei a, hlauhawm a fimkhur a ngai alawm an ti a. Lalhma te ui ui fing pathum kha kan hruai tah chuan kan han hruai tur motor a zang tur khan lut duh khet lo mai a min nel lo va. Tah chuan An nau Mawia kha. Mawia, e ei til, i tel ve ngei a ngai nih hi, hei i hovin kal a ngai nih hi, i tel lo chuan ui phur an duh si lo va, ka ti a, e niau mawle a ti a, a pu khan insiam ve la ang in ti khan zu kal rawh ni e, in van nei mai ang a ti a, kan kal ta chuan kan thlen thlak a kahna A channa kung kan thlen thlak hma khanin kawng sir vei lamah mau hmunah kan chhuk kha kawng pangngai pawn tawh lo a ramhnuai mau hmun karah a nia. Kan han chhuk kha kha Kut zungpui rual deuh mai mau ro mawih lam deuh tawh hi a hmawr te hi a sawm deuh ngei hi ka hmu a ni. Mahse kan mit kha la riau mai a, mahse pen hnih khat vel kha chu kan kal pel a. Tah chuan Pu Biakmuana chu khawi lai ang hi ni reng reng ka ti a, Ku khu lai khu ni mai a ti a. Tah chuan kan han chhuk thla pen sawm a maw vel lek khan tawh a. Kan han en a, aah Thanvawng zung vel khang te kha a tawk thlenna te kha kan hmu a. Chuan tulah chuan Pu Romawia tulah chuan a inkulh kha ka ring deuh a. Kan ui hruai te chu kan han luh tir a, kan han fan pui a, a lo inkulh hauh lo mai a. A thi a awm tawh bawk si lo, a sul pal thar ram deuh hmuh tur awm bawk si lo a, khua kha lum nasa mai si a. Tah chuan ka thiante chu chu Pu Biakmuana leh Ka thianpa leh Mawia kha kha e helai ruamah hian hei a ruam rei nuam si a hei changhan dawt te pawh tam a lo chawl mai rawh u helaiah hian meizuk te lo siam ula changhan dawt te hi hei kawihhluk bawrh bawrh a mal hmiah hmiah thei a nih hi saw tah tun hmaiin pialthleng panna kawng ruk mualah a di buan a awm ve thin a. Chu chu a lo la awm takin taiṭam deuh te pawhin luang hmun deuh a ni hrim hrim a, a lo inkulh tak hlauhin bawnah lo chuan a inkulh mawh sia ka ti a, ka va en ang e tikhan lo awm lo ka ti a, ka va pan ngan kal ta kha kan then hma deuh khan Mawia chuan mi rawn zui ve leh ta sia ui neitu chuan a rawn ri phei rap rap mai a ka hnungah khan. E maw ei lo kal ve leh sia lo ka ti a, aw a ti e lo kal si a nih chuan ka khawih phak a awm loh, ka hnungah in khawih phak nak khan a awm loh a hla awm suh. Kal chang zawng savawm te a ang ve lo a, savawm hliam te hi chu a inrin hman a, kal chang chu feikhawh ang deuh rauh hi a nia, chik zawk zawk mai an la chak deuh chuan ka ti kha. Kan phei deuh hlek kha bon chu kan han thleng ta. A hlau deuh nge ni mawi kha a lo ding leh lawi sia kei a hnu ringawt dawn khan ka kal bawk si a. Tah chuan bon chu kan han thleng a, bon bul lawk hlam hnih vel chuan bon chu a thleng ve lo ang mawi a chuan maw ka tleirawl hruai chuan. Ta chuan a kaw phap mai a Japan ho a pal luh te kha thar ang reng khawp mai a kan thawm ah a insaseng phei emaw tih mai tur ang deuh khan uai hlek lo khan Japan ho hrui te kha pal lut a Dibuan leh khatiang luang bawn deuh kha lo in la inpawlh nuai mai a chhun chan lai a ni na khanin kan bia a luhna kua kha a thim ruih mai a engmah hmuh hlei theih lo ka torch light kan thawrh a kan en vel a ni ka hmu thei si lo a chuan a mau hmun thelah ka hel a thlang lam atangin a tlang a ban zawn chu aw ka tia kan hel kual kha. a lo tlang lo a ni. Ka tia ka awm lai mawi kha chu theipui kung te tak te ngheng hian a lo ding a ni. Tah chuan ui khan rawn lut ta lawi sia luhna ah khan Nghalchang luhna ah chuan kha khan an va tawn tlan a ni. Ka lamah khan a rawn lawr zawk mai khan kap mai tur kha mawi khan truck ten a ha hlauh a, a dangdalai bawn dangdalaiah khan truck ten sen a hak kha ka va hmu hlauh ka hmet hman tep a, ka lo ka va hmu hlauh va ka hmet ta lo kha a nia, min hmuh kha min zau ve deuh lawi nge ni vir zuk kha a nia, ka khan ui kha va sut a, ui a va sut khan mawi a chu a va su thlu ve leh lawi bawk si tikhan a kut ding lam khan silai kha a hum a tlemin a awi hei thlawh laiah pawh a bun nuam tawk vel a awi hian te awi chhia pawh a ni lo va tlemin a ruam hlek a chulai chuan zangthal zawngin a lu kha thlang lamah a awm bawk si a silai humna ban kha delh tlat bawk sia pah khan a tak mai kha mawi a bang ang khan e ka pudding lo tan tawh hi mi seh dawn a tia e zan rel rel chu ka lo thleng nghal ka tia tan phei bawrh ta mau rawp khan pal phei bawrh kha ka pheikhawk phei kha chu mi lak sak daih a ka mau rawp pal piah ho khan maw ka ngaihsak hman tawh lo a kelawng khan ka thleng phei mai a lehlam chu ka bun tho a. Mawi bulah chuan hei hlam pawh tling lo tak tak ah hian thil phuan pawh a lo tip pah tuam din chhur mai a. Kan han hmet ta leh dak aw a khur ta dur dur a tu tur pawh khan a tauh pha si a. A tu mai si lo kan han kap chen dak aw khur hluk hluk kha kan nawn nghal ta. Van vawr hlawk mai a khai khup ta chuan Mawia chu kan kai tho ta a mang ang ve em mai a a han tho chuan ka pu ding lai phir a mi ke na ti e ni si ve lai phir ka nei hlei nem ka ti a a va ri rang ve tia e ni maw ka ti mai a kan thiante pawh chuan a piah deuh a ka chawlh chawlh tir kha an nia a ri pawh khan lo hre ve a ni fak thil ni hauh lovin thian chhanna atan khan chet theng tawk tha chhuah kha a ngai ve a a zing chu an ti ve deuh a ni a rawn thleng phei ve vat a a thau vak lo nain rinaiin a ngo te kha tha ve vir vel riau a maw a lo kamna vak lo a ni a ke bawr ah hian a siak helai bawr ah hian a kah sak a ACC in chuan a pangah hemi a dar bul laiah hian hetia zuk hmeh hrual theih deuh hian mu khat khat kai bawk a maw bei bawk a chhungah khan. Tlemah tlemah kha inti palh tep a ni. Mahse, kan hlim khawp mai sa kan han hmu ta kha chu himin, him damin kan han chhuak kha a nia. Inti palh lovin maw? Aw e, lawmawm khawp ang. Aw, chungte mai mai chu nia kei kan tawn ve chu nia mi chu chianin a ai lian te a engemaw zat an khawng thu a. Tiang kha kan ni ve lo kei hi chung te pawh keimah kut zau thil an lo va thian te sa a nia min sawm tak si a ka chuan mak kha a hrehawm ve a kan hnial hreh deuh a tin beiseina te pawh awm ve tho a. Chu chu kan han chhuah dan chu a ni mai a. Mawi atan chuan a hrehawm a hlauhawm duh khawp ang. Umm nia, hlauhawm duh khawp ang. Kei pawh ni ila khatiang ang laklawh tang tlat si ah kha chuan ka hmanga ang dawn tih kha ka hre reng mai a. Umm umm, tin chu lovah silai kah chu i rang thawkhat tih chu hriat reng mai a. Ah, a ni ngei ah hi chuan e, thian a chhia ni lo hi chuan. Thian chhan na tan hi chuan e chet rawn te ngai alawm hnawk bawn lutuk te anih loh chuan maw ka dinna erawh kha chu mau hmun kha ni ve a a bawn lutuk lo a lei lamah erawh chuan a ro rawp kha a inkalh nuai a tiang kha a ni mai a kan rawn leh rawn loh pawh a ni lo kan hmanrua in a zir kha ni ve mai thian chhan na tan kha chuan maw tiang vel te chu ni kan tawn ve te chu. A ngaihnawm a ngaihnawm mai bakah thian chhan ih thian chhan nat rilru tha zawng zawng rilru zawng zawng senga thian in chhan te kha a hlu lutuk a maw? Umm ni ve khawp mai nia ti chu kan inti ve. Umm chuan thil dang lam heng rammi ang chi te kha thian za ho te khan tawng ni cheu khan kan hria khang te kha eng nge an sawi te hi hrem em le? E rem tho ve khang te kha chuan hmel hmuh awm lova an thawm ania naupang te te. Hei Lalhma Pukpuia mi nen a thianpa Rothangpuia nen kan pathumin ka lo kha chawhma min vah zawh pui a, mahni chuan nileng beih kha la awm tlat mai a, anni kha chawhma niin an zo an dah mai a, zingka chu chawhma chuan ka lo chu min han vah zawh pui a, chawfak in nu huan thlamah kan chhuk thla ta kan riahna a, chawhnu chu chawhmeh zawng ang ui te harh reng u. Kan tia tlangah fapaih lamah kan chho ta. Chu chu Zawngsih kawn kan han thleng chho va, khi ni sa tlang chhip ti mai ang maw tlang dung ti lai Zawngsih kawn ah chuan Sunhlu kung vel kha kawng chhak lampang awi tan deuh hlek a nia tlang bawk per deuh hi. A lo Sunhlu chu a lo tla hniai a, saza hnu leh sakhi hnu kha thar deuh deuh kha a lo awm a. E, nang upa berah tan chhung che min tin e, ni lo ve, nangmahni thu zawk rawh u. Kei zawng ka khuh kheuh kheuh a, e ka ti khaw lo vang. Ka ti e ni lo a, dang pawh a awm vek tho ang an ti a, Lalhma leh Rothangpuia chuan. Rothangpuia'n kei sawtah khaw lam hnaihah sawn ih tohlawt per pheiah sawnin reraw awm a kawng thlangah chu chu ka va chang ange a ti a. Ka awmna atang chuan KM khat fel a nia, Pukpui lam hnaihah ka awmna atanga Pukpui lam hnaih zawng khan a let zawng khan a phei ta. Chuan te an chang ti zau ang a tia hmun hluiah chu Lalhma chu kem khat vel bawk a hla a nia, a kal ta kei chu ka thut ta nih chu Zawngsih kawnah thutna nuam deuh mai hian ka thu a, a zinghal kung awnah hian chu chu lawm khua a lo tlai a kha kha January February thla. Tir deuh a ni. Khua tui hul tawh khawp mai a lai kha chuan. Chu chu ni tlang hma si chung lamah hian la eng tak. A hnuai lampang kha chu chhuah chhawng a nih avang khan a ngaw ve deuh a. A dul thim deuh ruih mai tan tawh a. Kha lai tak mai khan naupang te te pasarih Vel awm thawm zet hian ka hria. Naupang te te an ni, an rawl chiar danah chuan. An rawn phei ta mai Rothangpuia awmna lam atang chuan ka awm ta lam panin. E, tun ang hun te naupang chu tiang chum chiap te te lo kal mai chu a va mak e. Pelthleng lamah khuanin a nau nawi deuhin family an awm ang a. Chu chu thliin a rawn beng chhunga ka lo hria emaw ni aw ka tia ka beng te chu. Ka sai tir hian tlem kan han kawm deuh zawk zawk a, a ni chuang chu ka piah lawkah khan pelh kung te kha rawn nghing ta sep sep mai, rawn tawng niai niai a. Tah chuan aw an han ngawi deuh ta, an ngawih deuh lai chuan ka tehkhin ber chu Naupang chu chutiang rual naupang te te in tun hmain thingtlang kan awm lai te chuanin an nu an pa te lo sul hawng daifem an lo hmuah thin ang kha. Ah thingnawi lem te hei hul hu hnah te bel tur hnah te an khawr a ah em lem ah maw? Khatiang an tih keuh rik rei rei ang deuh hi ka teh deuh ber a. Mahse an rawn thleng phei ta si lo, an rawn chiar phei ni ni ka hnuai lo thleng teh se ka lo em teng ka ti a, thim deuh ruih tawh a ni chu chuan ka hnuai an rawn thleng ka rawn en thut mai a, engmah ka hmu lo, lighting chiah hi ka zuk hmu a maw? A mak khawp mai. Chu chu lo an reh ta vung vung mai sia minute li vel ral ah khan ka rilru khan a ngaihtuah ka khua hi har veng veng mai hi naupang hlim deuh mai rawn chiar nak mai an reh ta dak mai kha. Chuan ka thu ta ngar ngar a Rothangpuia chuan mi rawn pal thei a ngai a umm. Lalhma erawh kha chu chu hmun lui lamah kal ka awmna kha kan RV tur kha a ni hrim hrim a ka inghahkhawmna tur kha. Rothangpui kha dar riat velah a rawn thleng phei a, aw ka piah deuh ah leipui fing ang vel hi chu a la ni ang a tih ang khan ri ta khang mai zan dar riat velah khan he khai Thangpuia chu naupang ho kha hmawng a. A kap awm an dawn aw tihna rilru kha ka nei leh lawi sia. Tah chuan a rawn phei zel a, a rawn phei zel a, a eng kha ka va hmu pha ta. Ka awmna ka thutna ngaiah ka la thut char char a chuan ka hnuai a rawn thlen khan mi rawn en ta. Ka eng khan ka lo chhang vat a. Torchlight sel ngai hemi rauh sia se kawh hi har ang reng riau a maw? Tah chuan a i torchlight kha chu ak daih rawh pudding ka lo en ang che a ti a, nia mawle ka ti a ka ak ta a ni, ni lo en a ka chhuk kha eng emi ka kha ka ti a, a engmah ka kap lo ka ti a khawi i silai ka ti a, ka han hnim a. Uih hmui vung vung mai kah reng hi ka tia, silai te chu ka pe naupang ho kha aw ni tlang hma daih en lai atang kha sazat hnu te kha khawp mat chang chhuak ngei dawn ka tih laiin naupang ho an bengchheng lutuk a ti bam vek a ti ve ta tho a. E, a lo hre ve tho ni maw? Aw, chuan chulai ka rawn thlen khan ka hma an awm a. Ka en a ka hmu thei si lo va, hmun faiah pawh khan ka hmu thei hnah thil te khan pal ri sel sel a, a ka rawn phei zel a ka hma an awm zel te ka kap ri sia ka en vat kha engmah a awm lo hei kep te chiah hi ka rawn chhar a tia mi thuamhnaw kep te tla tun hma mi tla aniang a var hi a rawn keng a chutiang vel chu nia a kan thil Tawm ve dan te hi te kha kan lo nghak ta a, a rawn ri sal sal mai a, a rawn thleng ta kan bulah. Thawm i hria em? Kan ti kha. E khai, zanin chu kan chhan chhi lutuk a rawn ti ve leh tho a nih chu. In hre vek a ni maw? Aw, kan bul hnaiah theuh khan khalai hun khan kan hre thei zet si a nih chu, a mak khawp mai. Khang te kha nia an ni chu naupang nawi thawm kha nia kan hriat ve te chu a hmuh te phei chu engmah hi Pathian zara ka la hmu ve ngai lo va mi te chuan an hmu thin ni awm tak a nia malsawmna te pawh kha an lo dawng ve deuh a nia ka ti ang ho chhanah khan maw phei chu ka ni ve lo. A mak ve em mai chu. Mak ve tak a ni. Rothangpuian ka hriat ang hun velah hria a, Tean ka hriat ang hun velah hre tho bawk sia maw? Naupang te te vek kha a nia. Pu Rothangpuii chuan a hlau a kap ringawt a nih hmel riau mai a. Ka ngei a ti. Ka ngei lutuk a, an bengchheng lutuk a, sa rawn chhuah hun chho atang reng reng khan an tawng bengchheng lutuk a, an ri rep rep bawk sia tia maw? Aw. Kap tei reng chu ka ti a tia thim thawm hnuaiah a nghet ri ringawt ang chu a enin a hmu thei si lo va. A rawn kal ka lam hawi zau a rawn kal ve zel a, a hmaah an kal zel bawk sia. Thim thap ri beng chheng bawk sia kap ten ka ti a tia pakhat mah ka hmu lo e tia. Aw chutiang vel. Umm. Chung te chu kan thil hriat ve te chu ania hmuh hi awm lem lo va. Tiang hi chu hmun har alawm. An thawm hi a ni deuh mai a, anmahni tak hmuh hi chu an vang ve maw? Aw. Lo hmu ve zauh te hi chuan awm mahna le. Nia, khatiang vel kha ni mai a. A hlauhawm ang chi hi an ni lo chiang khawp a naupang te te ringawt khan nia hmu ta pawh ni an lawmawm viau mai thei a, tiang vel chu an ni. A chuan zep tan deuh te chuan in thil te chu awm nawm lohna khawp tur chu nih ve chu. Umm, a mak khawp. Khilai tlang khi chu i tun hma tang reng rengin thawmhma ri va vel eng eng emaw te khi chu kan pi leh pu te pawn an lo hre thin alawm. Saza Bangla awm lai te pawh khan maw kini lam lian bul Pu Zir chunga ṭik hmun chung lai Saza Bangla a awm lai te khan thawm an hre fo alawm. E tum khat phei chu A rei ve tawh bawk a, Bangla a va chhiat hma kha a nia. Kan u U Donghnuna leh kan Pu Vanhranga kha sumdawng a vei vak thin an nia. Chu chu Thuampui khawmei buarpui tang dung lam atang khuan an rawn haw phei kha Thuampui atangin a hlawng van rawn kan a, Saza Bangla hi riak mai ang an ti a, buhfai te pawh an nei tho va. Chu chu eirawngbawl hun pangngai ai chuan a tlai tawh ti U Dohnuna sawi dan chuan. Tah chuan ka han innghat a tui te kha khulai an tui lak thin te kha awm tawh chu la thlang lam lian bul ami kha kan zuk khai a chho kha le thingpui te kha kan chhuang a tikhan mei kan han nun kha. A hnuah hetah sitting room ang reng deuh lo laiah khan kan awm a, choka kha a kawi a inzawm vek a tia a va kawi deuh bik a va hmuh theih loh a kan thutna atang chuan a ti. Thingpui chu a lo so buan buan a kan han thli a thingpui sen hang kan in zo kha eirawng la bawl hma si khan khan room a kan thut reng lai khan le an rawn ri ta mai a tiang ram u do hnu nan ka i ka hriat dan ber chu nia ka hriat chu vai mim hei puak zo maw e tang tha tak mai han kana puak tawk tawk mai e thlengin kan han chhina thum deuh dur dur ang deuh hian a rawn bei mai a ti. Tunge niang le, enge niang le ka tia ka va thlek dek dek a engmah hmuh tur a awm si lo a. Chuan a hnu a rawn bei leh thianpa nang va en ve teh ka ti a tia Pu Vanhranga kha va en. He thianpa engmah a awm lo a rawn ti ve leh tho a ti a. A hnuah chuan eirawng bawl tura ka han insiam lai tak mai khan Per tum dawp dawp ang mai hian a chhuat lai ih lungrem cement deuh khatiang an per thum ta chawk chawk mai kan hmu thei lo reng reng a la thim lo reng reng a tia maw zan ah chian engmah thawm a nei tawh chuang lo a ti. Eirawng te chu kan han bawl a thim tawh hnuah chaw kan ei a tiang khan mutna te kan siam a kan tei hah bawk a tia maw. Sawtah kawl hawk atangin an rawn phei ta. Kawl hawk atangin hetah Thuampui an thleng a, Thuampui atangin chu Hmawngvan kana Saza Bangla ah chuan an riak ringawt kha a ni a. Zan kan mu tawh hnu chuan engmah thawm kan hre chuang lo, khatiang khan thil kha a lo awm thin a niang mi sawi thin te hi kan lo. Awih vak lo va, mahse a takin kan han hria chu a a mak khawp mai a tia u do hnuna pawh chuan. Aw, chumi chung te pawh chu kha Lalhma te huan kha nia khi mi bangla chungah khan kham bang a awm a, chumi chung zawl zai kawm zai thui deuhin a awm a, chung lai chu anmahni ram vek kha nia. Ka tah pawh khanin lo vat turin sawmkua panga kum kua kua ruk kum khan kan riak alawm. Chuan Lalhma te lo kha kang var vek a ni tawh a chu kan lo ho reng reng kha. Inthum inli velin kan vat inpawh phei diar kha a nia. Tah chuan Pukpui ami Pu Thangkunga Police chumi chuan in sak kha tum ve a. Lalhma pa khan e, tiang a nih te chuanin ka ram ami thing zai rawh a ti a, i hman khawp zawng ka pe thei ang che i duh phawt chuan a ti a. Zai turin Pu Chawimawi leh Pawi pek hnih kha an riak ta. Thlam hnuai hi chei ila sawlai a buk sak ai te chuanin thlam hnuai hian riak ve mai rawh u hei a chhawng hi a siam theih reng a mau pu hnih khat a awm chian a theih vek alawm ka ti a tui a hla deuh em mai kan va mut chilh zawk ang em tia kang var vek tho kha nia a vau fem deuh ngaw vah bak thelh deuh ah khan silpaulin khan keng a an zar an lo Zan dar hnih bawr velah khan min ta mai chuan awmna bul per vel an chhak lampang kha a ri khian a ri ṭek ṭek a ri huau huau lungpui lian pui pui lum ri khup khup ang te hian kan hria e an ruang pawh kan hmu thei em aw kan te kan va tlan phei a. A lo mu tui em em sia. Kan va ti harh ringawt a tui tak an mu lai kha. Thingtliak lah lei min a engemaw thingtang an tlu thar lam pawh hmuh tur awm lo reng a. Chuti vel te chu nia a ram khi ram mak tak chu ni ve a ni. Va hlauh pui duh awm ve. Kan riak hrep ang tih hlauh awm hle mai a. A chutiang a, min tina chi khi an ni lo hrim hrim a, khilai thawm leh a khawsa ho khi chu maw. A hmuh te zawng min hmu ru reng mai thei keini kan hmu ve thei chuang lo a. A awm a ni, thil nung khi chu a awm a ni. Thawm nei thei leh rawl han nei chi ho khi chuan awm ve chiang khawp mai a, mahse kan hmu ve thei lo a ni. Keini chu kan hmu thiang lo nge ni tiang vel chu ni. A inlan ngam lo te pawh ni ve ang tiraw? Aw, tun hma te chuan sa te khi a tam a, keipui te pawh kha a awm ve a, a rei tawh a ni khua a rei tawh a, hmuh tur a awm lohna chin pawh hi kum sawm sawmhnih dawn lai a ral tawh ang. Lai khami hma kha lai bawr vel chuan a awm a, sakhi tam a sazuk te pawh an lut ve a khutah mawng va lam atang ten a khan rem lai atang a lo kai a mausen ram lam atang ten chung vel te chu nia savawm zawng ngau a phar chi hrim hrim te khi a tam a. A khi lai tlang te khi chu kan sa bel kan tih ve deuh thin a nia. A Lalhma hi a kut a hmui a, kan u fapa a ni maw? Umm chu a samin barh tu ber hi a ni zawk nghe nghe a. Te a kan ti mai thin a khen chu kan ko duatna a ni maw? A hming chu Lalhma ngaih a nia. Umm te a tia thenin a a te kawr te hian an ti a chutiang vel chuan a kan fate rual lek ve tho a nia a in fit em em ve tawng chu si lo ka fak thil pawh ni lovin hlauh nei hauh lo in fit tak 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 a nia a rawn pawh rang alawm a che a che phung hrim hrim khi maw aw ram chhuah pui pawh nuam dawn ni chu ber hi ni ve a lalhma chu tun tumah chuanin a kha kha kan duh tawk phawt mai dawn em ni ang e aw le aw le nangmah tu tu le e tam hriat ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak a kan lawm lutuk e aw le.